min ngai thla tu te chibai ule tuntuma chuan Arabian Nights kan ngai thla anga he thulet ling tu hi PL lian dinga ani tuntuma kan ngai thak tur hi episode somsari pakwana ania Aladdin le akhonwar chen ni na ani ti chuan episode masa a khan Aladdin le akhonwar chen khatna kha kan ngai thla a khata khan doi thiamin Aladdin abum thu te leihnuaya changa khonwar alak chhuwa thu te le khonwar chhia hlo in eitura pek chin thu te kan ngai thla a tin atopna a khan Aladdin chuan lalfanu buduri a mu khan angai zong ta hle maya chuwang chuan chopo a ei hlei thei tak lo thu in kan ti to pani kha ti chuan anu chuan natna engemu ane ani ringin ka fapa natna ine ani chuan min shilla damdoi thiam ka vapanange tunlai hian arabrama tanga local mi ti dam thiam takmaya omani omasin idam lawani chuan ka va kowange atia anuin damdoi thiam ko atum ta ka chuan Aladdin chuan kanu ka taksa dama natna engma ka neilo lalfanu badar al buduri ka mu ma zong kha chuan meichhia hi nangma ang veke mokalo ti thina lom atia ti chuan thil omdan zong zong chu ashila lalfanu badar al buduri chu inbolna hmuna akaldona tuma indor honlo turani a kothlera po ama muturin tuma omlo tur anti kha isheve in karinga ma se a mai khuna tel lovin kalo thira a mel ka mu chuan siam tu thil siam thiam zia ka sia a ama ka mangai na chuan ka thin lunga lo a ka nei thei ma lo chu ka taksa zong zong hi azoi ta veka chuwang chuan lalpa hna hian afanu nei ka dilang chu ka ti ani ati a Aladdin anu in afa pathu soya sia chuan angai tu ana abozova ka fapa irel ro boy zo time ni fel takin omla ko chunga tulum lut angin omte su khai atia Aladdin chuan kanu ka alova karil rupo abuai heklo ithu soya wang khang karil rupo adanglam heklowang tuna chuan lalfanu badar al buduri chu ka hmangai to a tingai na danga om to lo lalpa hna chuan neya tan dil ka tum nget thlatani atia anu chuan ka fapa ithu soi chumi rew rewin sia ange chutiang thu te chu tuin nge lalpa hna thlenang engtiti alalpa hna te chutiang hanbe seingam nge ini a tunge iti reng rengang atia Aladdin chuan nanglo tunge ka tir le chuanang nang aya min mangai tu tunge om ka du na chu nangmani thlenang chu ka ti ni atia anu chuan ka fapa nang angin karil ruwa buai ve hleinem ingai to na chu ban san mai te tu fa nge ini in ngai to ala puan thui tu fa pathi san khopuya puan thui tu zong zong zinga re thei ber fa pa mai ni a ke inula kuddo tluk le ka re thei ka ni chutiang chuan lalfanu chu ne ta ni di lang mo anni te chu lal fa pa anma ni zol puite nei chi chawan ni alom anni ayara bi pakhat le ka din mun hiam hne na po an fanuan shal phalnang atia Aladdin chuan do thei takin anu thu soi chu angai thla a anu hne na chuan kanu ithu soi zong zong chu ka hriat sa vek ania mire thei kuddo fa ka nei ti po ka hre chiang khopa ma se chu chuan ka tumna chu a so son chuang lova ilaka ka be sei po adang lam chuang lo ka hmangai hi ka nei thei lo chuan ka thidon tho thova ifa ka ni na la engte zong ma ina bo heklovang atia chu thu hriat chuan anu chu a chapta a ka fapa nanglo chu fadang pakhat ma ka chula changnan chuak lova nupui nei te chu ka thinlung du thu samalom kan phu tok po rim do nila nula nu le pa in kan chom thei tur le tur lo te huan lo ram kan nei dan te sumdon na bungrua le thiam thil nei dan te min zot se chan na kan nei thei arin omlova chuti laya China ramlal ber fanurim te chu engtin nge ka ngamang tunge kuddo tlangwal nei turalal fanu tir chuakang kan chiat pha vek chu soilo kan thi phang ti po hlo om zo kalom ke yatan po chu tiang thil hlo om te chu engtiti awaton ngam chi nge ni ang lalpa chu amu po ka mu thei do nem ni reng reng lova mu thei hlo po chu ni ila inei sum chung chang min zot se engtin nge ka chanang lalpa chuan mi a anga min ngai mai do na sin lalpa chu thil pek enge ka va pek theyang atia Aladdin anu vek chuan ka fapa
lalpa hiril rutluang tak mai le khongai na nga tak mai ania ama pantu te chudik takin rowarel sakina hum him china mithil phal le a khwala tual du sakna lan tir thin mi ani ma se a du sakna chu a phu te chunga alan tira indona ami huai sen tele aram ta na thil tha ti tu te hna a hlan thin ma se chu tianga du saklo tur chuan van tlang hriata enge iti le chubaka ithil du hilal pa pek phalchi inilawa lalpa du sakna be sei tu te chuan thil pek lalni na ne na in me khopan keng china engma humlu tur chu tiang nei lo chuan lalpa ma a engtin nge idinang atia aladina chuan ithu soi chuan engi momin shia chwa tira isoi dik khop mai isoi ang chuti ka tumange ma se kanu lalfanu badar al buduri hi ka mangai laklo to a ka nei thei ma lo chu ka hle hle thei to lo ani lalpa ne na thil pek tur ka nei lo thu kha isoya laldangin an pek thei hau lo tur thil pek tur ka nei alom dar thalang fim mai mokati kha lunglu ania khatiang khalal dangin an nei ve reng hleinem lunglu zuar tu te nena kanin kom na lama lunglu ani ti ka she chuak ve a khonge kan pial lung thlenga khan chung te chu da ila lalpa hna chon vakal te angche chu chuan engkim ati olsam vekang ti ka ring tlata lalfanu badar al buduri hi ka nei theilo chuan ka thingei don ti hria angche kalunglu nei te aya man tamzok hi a omlo ti hriala lunglu dor puya anin leidan ka enin heng lunglu te hi chu amanza po hriat phak ani lo khonge kan pial lung thleng chu hanlala ilorem chin te ang amoi done mo atia anu chuan pial lung thleng chu aron la a aril ru in ka fa pathu soi hi adikle diklo ka hriat hun chuan ati dan tur chu ka shemayang atia pial lung thleng le lunglu te chu an han phora aladina nu chuan arem marema thlenga chuna rem khat taveka a eng nalin atlelu tuka amit te avai ruma chuta zong afa pathu soi chu adiga ringa alut zongero a hrethiam phak lo mai ani aladina chuan anu hna chuan kanu imu angkhan he thil pek hilal pa chuan alom nge yanga nangma po aza che in lom takin alo dong songang che dona zong chuan lamtur engma inei talove he thleng hi kengla lal in lama chuan vakal ro atia anu chuan ka fapa he thil pek hi thil tak khovela atluk dang omlo turani ma se tunge lal fanu badar al buduri inei chur vadil ngam chuangang enge idu ti in min lo zot ta se ifanu hi ne tan ka du e vati te chu ka ngam teu silo ka kha chi nge don ti ka hriani chutiangin ka kha lo chi ta chi alovin ifano badar al buduri te in neya wanga nangne na inzom ka du ani lotita ila ka a emoti in min pai chuak nge yang ke tan chawa hlo omlova nanga tan po a hlo om ve thawani ma se ka fapa nangini du miao si chuan ka inti pau khawanga ka wakalange lalpa po chuan ka thil pek kena wangin thattakin min lo dong song mial ma na ma se afanu nei idu thu hi shilta ila enge ka nei min zotin engtin nge poisa ka nei min zot ta se engtin nge ka ti ang nangma chanchen min zo main chung thil chu min zot nge yang ti ka ringani atia aladina chuan lunglu chu engtit takin nge alo hlut pui don ti la hriat ni su thil om tur chung changarin thulo soi chiam po afel lawang thola lunglu te hi anhe na wa pe in afanu chu min vadil sakla har sanna om thei tur nia irin te chu ngai tu alok chiam su khonwar chia lo khan poisa nei dan ngel nget deu te min shilin kadu apiang min pe zui theya lalpa chan dan tur po chu ka hriat mai ka ringani atia chumi zan khwa chu aladina le anu chu an ti a zing khwa alowar chuan anu chu athowa a inti pachang shama aladina chuan khonwar chanchin chu anuina soipuang mayang ti hlavin anena kanu kan khonwar hi kan thil nei thaberani awangin film khur takin omangche tudang shia ta ma soi chuak lola kan hlo vai chuan kan van nei na zong kan hlo vek don ti na ani mai atia anu chuan ka fapa chu zong hlau su atia lunglu chu thleng khatina kenga chumi chu puani na fun le chonga mi om tam luat tukma a lalpa hnen thlen tumin akal ta thuaya lal ina va thlen chuan mi an lo la tam lu tuklawa khonbol le upa te chu an lo thlen bel zela an thut na tur hmuna an thuwa an thut kim hnu chuan lalpa chu alo chuaka khonbol le upa te chuan chibai an lo buka lalpa chu alal thut thlenga chuan a thuwa midang zong chu an dinga
lalpa in thu tura thu a pe khunan nga ka lalpa in thu tura ti nu chuan laldan in dot thlia in an thu a mi te chuan an du te chulal hne na chuan an soi zela a topa chuan midang zong zong chuan an du an soi zo ta vika lalpa po chuan lal thut thlenga tho sana a chen na mun lam a panta a chutia lal berakal tak nu chuan midang po ma ni ti tur lam lama an kala aladina nu in lal thut thleng ruwa ka mu a lalpa akal bo ta ti a hria chuan in lampani na ho a ina va thlen chuan a fa pai na ro mu chuan a chunga thil thalo taka thleng ta I mo tia chanchin po alo zo thangam lova anu chuan thil omzia soin lalpa chu fakin omro se ka fa pa midang din na mun chu ka va thleng ve ngam maya ma se ka bengam talova naktuk lama chuan ka ngam to ang voina po keima ang boka lalpa be phak lawan om ve boke ma se lungai su ka fa pa naktuka zong ka va beto anga kan ni tur ang chu kan ni ang chu atia aladina nanu thu soya shia chuan alom hlea aril ro chu aman mo to hle na in atwa sham shama chumi zan chu tui takin an muwa atuk jing khwa alovar chuan aladina nu chu athova lalpa hnen lam chu awapana lal ro rel na mun chu aloin khara mi te hna thilom dana zota lalpa chuan ni tinin ro rel na mun lo lovin ni sari zela ni thum chawa lo ti an lo shila a howa atuka akal le a lalpa in mi a mu hun top thlengina nga ka atopa lalpa belovina ho le a chutiang chuan thakhat chunga oma akala piangin lalpa chuan mu ve ze a ma se lalpa mu thei hun chuan atop nan ve ze boka tongkam khatma asoingam bok heklo akal nun ber tum chuan lalpa chu a meida na lampana a thut muna changa a tho to nuin a khon bol hena chuan hotupa tun ni ruk ni sari chung khan sulai nu upato tak soka move zia engthilemoni akeng zia boka engia do asia em atia khonbol chuan kalalpa meichhia hi zong an fina toy dewa he meichhia po hian tu emo chungchanga alung oilo thuron soya tumani ange atia lalpai ro chuan chu channa chu adu tok lo hlea khonbol hena chuan alokal le phot chuan a hena shwai turin thuwa pe a khonbol chuan ole kalalpa atia chumi nuwa awakal le chuan lalpa chuan ahma a ading chu ahmuwa khonbol ho tu hena chuan he meichhia hi nimin lama ka shil che kha ani he kama a ron shwaila enge adu ilo ngai thate rengang atia khonbol chuan chople chilin lalpa hena ashwaya aladina nu chuan lalpa kut fopin chibai abuka lalpa churo puina te hausak na te adu sakngala lalpa chuan kapi ni inga moza chung chu engma soilova ilokal ka muchin che a ti sak thei che enge ka neile atia aladina nu chuan kunin che baya buk nun le a olal ro pui mamo chu ka neyalom ma se chumi ka soimha chuan engtin ma min ti lowang ti in min tiam phot ro ka thu soi tur hi lalpa hian thumak danglam taka angai mai theiania atia lalpa chu mithale rel rozau tak ani boka engtin ma atina lowang ti in atiama khonbol ho tu chau lo midang chu akal bo tir taveka aladina nu lam chu hoin idu chu soi to ro le engkim ti theya chona veng himache atia aladina nu chuan olal ro pui ingai dam kangai telbok atia lalpa chuan kangai dam ang che hian pathian chuan ngai dam che ro se atia chuta zong aladina nu chuan o kan lalpa fapa pakhat kaneya aming chu aladina ani nikhat chu ka fapa chuan tlang out thoma sia a tlang out chuan mi zong zong chu andor khar tur le kothlera takal bo turina ti a lalpa fanu badar al buduri in bualna hmuna akal don wangani ani chuan a hmel mu achak tatlata a hmela mu theina tur hmun in bualna kong khar phena abiruta a in bualna hmuna lal fanu lo chuan ka fapa chuan a hmela lo muwa alo mu chiang lu tukte po aniang chuta chin chu olal ro pui nun phungpa ngai na nung thei talova neyata na rondil tur che in mintira thil dang ngai tu atura ka ti le asot silo ka hnena la chuan kanu kadam chan hi ka lo azo lo zungin ka thinge yang te chu ati tak deu dewa chuwang chuan lalpa hetia kan ron ngampa hi min ngai dam la ka fapa po chu shem su ang che atia lalpa ina thosoya sha chuan mit mengzai dam takina mela nui chungin kha enge puana ifun kha ti ina zota thinrim lova lalpa nui mela mu chuan aladina nu chuan a thil ken fun na chu a phela
lunglu thleng chu a hma a ada a lunglu chuan pindan chung chu a ena chutiang thil mawi le du om lutuk chu lalpa chuan a thlir tarenga lalpa chuan hetiang em a lunglu mawi le tha hi kala hmungai lova ka ro boma po hetiang pakhat te po hi a omlo atia khonbol lam chu hoin o khonbol nang enge ingai dan hetiang khopa lunglu du om hi i muto ngaim ti ina zota khonbol chuan hetiang hi kala hmungai lo lalpa laldang po in hetiang hi an nei ka ring heklo atia lalpa chuan hetiang thilpek hlu min petu hi chu ka fanu badar al buduri pasal ni tlak ani aya phuzok tu ma dang kala mulo atia khonbol in chu thu sia chuan soitur shelovin angoi renga angui hle boka lalpa chuan afapa chu khonbol fapa nen a in nei tirang alo ti to wangani khonbol chuan lalpa hne na chuan olal ro pui ifanu chu ka fapa in nupuya anayang ti in min tiam to a thlathum chung hun min pela he thilpek aya hluzok hi pek theina tur hun min pero atia lalpa chuan chutiangin engma ati theilawang ti a hre chiang ema ma se mingil nei takani awangin adil ang chu a phal saka Peter lam chu hoin aladin anu hne na chuan ifa pa hne na chuan wa hole tala ka fanu chu aneyang ti ka tiam ti wa shil ro ma se a thuam chom turte ka ngai to awenga ya chu wangin thlathum chung min lo ngak ro se atia chu thuasha chuan aladin anu chuan lalpa chu lom thu shilin mala soma man mo em in atlan ho a limmel taka alo ho afa paina mu chuan alom hle a nidang angin amwang chang lova thleng la aron hon heklo anu hne na chuan kanu chanchin lom omiron hon ani nge yang lunglu te chuan an hlutna angin paran chuanga lalpa chuan idil na te chungil nei takin alo ngai thla che ani ang mo atia anu chuan thil omdan zong zong chu shilin afanu chu ineyang atia khonbol khan lalpa ne na anin remna thuruk asoi chuaka anin biak fal nuwa lalpa chuan thlathum chung ngak turin min tita a khonbol chuan lalpa ril ru koi heratum le angti ka hlau thong ani atia aladinan anu thu soya sia chuan hlim takin thlathum chung chu arei hle mai ma se kalom reng rengi atia anu hne na chuan lom thu shila kanu than chunga ka om min phor chuak ang hiala ka ngai ani tuna chuan ke aya hlim zok khovela tuma an om lawang atia thlathum nga tura thani chung chu do thei takina oma ni khat chu aladin anu chu sashiak le turin kholaya awachuaka dorpuya dor zong zong chu aloin kharin khopui chu an lo cheimoya sipaite chuan kong an zo thup thupa chutianga thila omta chu makati hleya sashiak zuar tu dora chuan tlan lutin adu anga leihnuwa chuan kapu engtezia a hetia khopui cheimoya sipaite intlar tatiar tuar nge ni le atia shiak zuar tu chuan kapi mikhwali ni nge yang mo atia ani chuan nilove khotwal mi nge ka ni e atia shiak zuar tu chuan khotwal mi si zan ina khonbol ho tu fapale lalfanu badar al buduri in nei tur thu ishelomo tuna hiang khonbol fapa chu inbwal na hmuna ommeka alo chhuwa lama loveng him turin sipaite hi anin tlara lalfanu hnen lama chuan an shruai don ani atia aladin anu in chu thuwa sia chuan sheomati ema thlathum ral hun tur adar karte te a chiar be khopa nga khlel tu afa panne na chu thu chu engtin nge a shil don po she phak lo ma se in lama atlan howa ka fapa ingai thlak she zong tak tur thu ka shil don chi ani atia aladin a chuan eng thunge ni ta min han shilte atia anu chuan lalfanu badar al buduri chungchanga lalpa chuan athutiam abo chhia a zan ina hian khonbol ho tu fapa chu lalfanu hne na ariak don ani khonbol khan lalparil ru a koi hermai kha ka hlau thong reng ani atia aladin a chuan engtin nge lalfanu hne na chuan khonbol fapa chu ariak don ti hriat thei ti ina zota anu chuan shiak leitura akal thule athil mu le hriat te chu ashila aladin an chu thu a hriat chuan lungai ema ma se engemaw chen hnuwa chuan khonwar chu angai to chuaka anu hne na chuan kanu khonbol fapa chuan lalfanu chu tingutin a chen bik lowang ti ring mai ro tuna zong chu tiang chu soilovin eitur hanbua saila chumi zo a kapindan bika ka omanga engkim ma felvek mayang atia
chuan ei kham chuan aladin chu apindana aluta kongka akala khonwar chu anuaya khonwar chhia hlo chu alo langa khonwar nei tu apiang chhia hlo hi kania idu du mindil ro atia aladina chuan longai thate lalpa hne na afanu nei kadila thlathum chung ngak turin mintia ma se thutiam bo chhia in khonbol fapa anei tira zan ina hian khonbol fapa chu lalfanu kianga ariak dona zan ina lalfanu le apasal tur chu an mut huna an khum chopin heta ron shwai turin thu ka pe ache atia marit chuan ole chumi bak po du dangi nei chuan min shil vekro atia aladina chuan tuna ri chuan ka soibak chu thil dang engma ka mammo love atia khonwar chhia hlo chu akalbova aladina le anu chu an pahni chawinan omle ta a zana lo ni a marit chu alo kir le huna chuan aladina chu apindana aluta marit chuan nu patuak tharte chu an khum chopina ron lu puya aladinan chu amu chuan chhia hlo hne na chuan somilak tlak lo so shwaila ek ina avamut ro atia athuang chuan atia ma se marit chuan akal san ma in mopa chu achema mopa vottilu tuk chu atom to ka she om ti zetina omta a chumi hnu chuan khonwar chhia hlo chuan aladina hne na chuan du dangi nei chuan min shia tir le don nia atia aladina chuan zinga local le la an panhi hian ilakir le don nia atia marit chuan ole atia abo le ta a aladina chu athova adu angzela thila om tamai chu a oi lo rum hial zoka ma selal fanu badar al buduri ama in chung ngeya amulai mela mu chuan ngai zong te ma se za omatia lal fanu du om iza om na ti bo turin heta hiang ka shwai che emoti su khai chu zong arem lawang ipa in ke ne na in nei hi mintiam to awangin inei lo zok turin akhal chul tur che hi ka du lo wang mai ani e thlamwang takin chol ha dam ro atia lalfanu chu in thim takle nuam lo taka chuan alo hara aladina thu soite chu asia a hlavina khura engma la asoingam ve heklo aladina chuan a thuam nopon lang a hlipa akara angun nam po ada a lalfanu kianga khuma chuan amua thil thalo engma atilo lalfanu badar al buduri ve thung chuan azan hun man to zong azan she om ber chomi zan chuan a manga chutiang bukin khonbol fapa ek ina ompo chuan she omati ve boka na se jini kha a hlo ema wangin ache son ngam silo jingkhwa alo war vele chuan khonwar chhia hlo kha khonwar nuaya ko kher ngai lovin alo kala aladina hne na chuan kalalpa du inei chuan ti turin min shilla kati ngalange atia aladina chuan kalla mole mopa hi an pindan lama awada ro atia khonwar chhia hlo chuan an pahni chuan tu ma mu lovin alakna hmuna awada le ta a anni pahni hlau thong lu tukero chu an thilo chawa marit chuan anni pahni chu ada fel zot ti chuan lalpa chu afanu lom pui turin alo kala khonbol fapa in kongka in hongri a hria chuan chutiang huna local chu lalpa ani nge yang ti a hria a athuam hno chu wata ma se zankhwa a vottilu tuka a oma wangin a khum han tho san chu a harsa atingang mai lalpa chu afanu hne na chuan avaluta mopa chuan zan lama atilomem ti te zotin achala afopa ma se lalfanu chuan chhang lovin thinrim takin amela lalpa chuan athuzo chu azot nuna ma selal fanu chuan kam khat ma ina chang du hau lova lalpa chuan a chwa sana lalnu hne na afanu ne na anin mu chung chang chu ashila ma selal nu chuan a pasal chu afanu laka athin rima hlawa wangin olal ro puye in nei tharte chu anin nei hlimte chuan a za te po an zak ve bokalom chu wangin ngai thiamla ngayaron o vele mayanga aza na te po abo ve mayang tuna zong ala zakri a atong chuak du lo mai ani chu na se khonge ka vatlo ve ange atia lalnu chuan a in cheina a in bela afanu hne na chuan kalin chibayawa buka achala afopa ma selal fanu chuan engtin ma achang lova lalnu chuan a rilru in engthil mak emot taka thlenganga chu chuan a tibuai ani nge yang atia chu wangina fanu hne na chuan ka fanu engtizia a hetia omnge ini ichunga enge lo thlenga engtizia a kachibai bung na chepo min chang lova kam khat ma amin bedu lo nge ini le atia chuta zonglal fanu badar al buduri chu alo dak chuaka kanu
min ron tlo du awangin za tak le lom taka lo dong song tur che kania min ngai da mang che ma se ka chanchin hi lo ngai thala ni zan kha ka tan chuan ka dam chunga zan shi om berani kan mu fel chau ti a apian mang po ka sia thiam lo pakhatin kan khum chopin hun shi om deuh maya min da da yalom atia lalfanu chuan lalnu hna chuan chumi zana thil thleng zong zong chu a shil veka mopa an lak shan thu te ama chawa khohar taka amut thule tlangwal pakhat alo kala akianga amut thule anin karangun nama da thu te ashila chuta zinga chuan min shruai bo tu bok khan kan khum nga ya min ngat le a min nga rualin min kalsana kapa kha alo luta ka hlawlu tukin biakna chang po ko shelawani khatia kapa ka lo dong song kha athin te po urmai theya kati tur kati lo wangani min lo shelfia sakang che atia lalnu chuan ka fanu ngun takin in ngai to ala chutiang thu chu tu hna ma soisu I soi chuan mi in lalfanu chu aril ruwa buai ta ni an tiang che ipa hna chu thu I soi lo hlau chu itidike chiang takin ngai thala ipa chu shil hau su ang che atia lalfanu chuan kanu ril rum buai na nei mi alovin heng thu hi hne na ka soya I oi lo deuh chuan mo pa zot ve mai ro atia lalnu chuan ka fanu thola chutiang ngai to na chu iril ruwa tangin da bo dai ro I thuam no in bella in nei roi te hi ron thlirin in loi that zan lom nana khopuyan cheimoi te hi thlirla an khuang beng ri le an zai ri te hi ron ngai thlave te atia lalnu chuan mo cheitu nu la hawa kova lalfanu badar albuduri chu cheiturin atia chuti la chuan lalpa hnen lama akala an fanu chuan anin nei zana mangchhia amangani ti thu a shila a chandu lo che awangin house ong che atiboka lalnu chuan a rukin khonbol fapa chu akova thil omdan chu azot ve boka lalfanu badar albuduri thu saikha adikem ti ina zota ma se ani chuan monu chana hlawa wangin I thu soi chu ka shi hau lo mai atia lalnu chuan afanu chuan mangchhia amangin amithla a engemo a hmuni nge ina ringta a chumini ni leng chuan in nei royan the a zai thiam ti an zaya rimoi chitin antuma lalfanu a hlim theina turin lalnu te khonbol te le khonbol fapa te chuan thei top an chhoa chumini chuan a hlim theina tur thil engma ti hmayan nei lova ama zana thil thleng chu a thei ngel shaman be seya ma se chung thil chuan lalfanu chu ati hlim chuang hau lova lungai takin a thu a ama zana thil thleng chu angai to ringa khonbol fapa po in mun vota zan huna mana wangin achan chu ashi omzok taya ma se thudik lo soin ama zana thil thleng chu aril ro tanga pai bawatum ngat ngata lalfanu pasalani awangle lalfanu chu amel that ema wangin choi moi hlo in mitam takin an ot ngoi ngoi si a aladina po chu roi thena a tele inti hlimna hmuna te chuan akala mi in khonbol fapa van nei zia an han soi te chuan anuya aril ru in o ni zan lama thil thleng la in she taksi lova atia zan khwa alo thim chuan aladina chu athowa apindana lutin khonwar chu anuaya chhia hlo chu alo langle ngala khonwar chhia hlo alo lan chuan aladina chuan lalfanu le apasal tur chu zan masa angboka ron shwai turin thuwa peya ti chuan muang chang lovin marit chu akal tangala lalfanu badar albuduri le khonbol fapa chu an khum chopin aron thlen le ta a ama angbokin khonbol fapa chu tui hmuna anut chhia hlawlu tuk chu akhur khur maya aladina chu athowa angun nam chu lalfanu ne na anin kara chuan da in akianga amua jingkhwa alo war chuan chhia hlo chuan an omna pa nga ya ada liet le a khonbol fapa umda na mu chuan aladina chu ahlim hleya atuk zinga an han tho chuan lalpa chuan afanu chu avatlo le a khonbol fapa chu khuma tangina lo thowa a incheya anak ru te chu votati awangina na vonga lalpa lo lu lai chuan khonwar chhia hlo khan ada let le hlim hlotani lalpa chuan puan zara hlima afanu mu lai chu achala fopin chibaya buka thil omdana zot boka ma se amel chu mu a ha thlakin apa chu engtin ma achang lova a chandu lova wangin lalpa chu achunga thin rima engthil thalo takine mu atlak buak ani aring boka angun nam phoya afanu hne na chuan enge thilom zia hi thilom zia min shil lo chuan kati hlum nga lang che ka bia che a min chang lova hetiang hi min don san dan tur ani lo atia
lalfanu badar albudurin apa thinrim mel le ngun hnama hmu chuan a hmaa a omdan a soingam lo na te chu abo veka alo dak chhuaka a hnena chuan kapa du tak ka omdan dik tak hi chu hriala I thina rim lawang ngun takin min lo ngai thala tun zan ni chunga ka chunga thil thleng hi lo shevela I fanu hi min khonga yin min ngai dam nge yang atia lalfanu chuan thil omdan zong zong chu apa ashila kapa ka thu soi hi oi lo chuan ka pasal tur hi zot vela thil omdan chu a soi vek mayang ka hnena ta an lak bo khan khoyangi an da po ka shelo atia lalpaina fanu thu soya sha chuan she omati hleya amit tuite alo hnaya angun hnam chu apa ya khungin a hnena ka fanu enga tinge thil omdan hi min shil lo le azan ni na a chuan ka veng him tur che alom ma se apoi love zan ina zong angai sa tu tur che laka veng tu che chu ka da don nia atia lalpa chu a chen na hmun lama akala khonbol ho tu chu a ko tira a hnena chuan ho tu pa ifa pa hiana ma le ka fanu chunga thil thleng hi a shel che em atia khonbol chuan ola ro pui ka fa pa hi vo in le ni mina khan kala mumia alo atia chuta zong lalpa chuan lalfanu chunga thil thleng chu ashila tuna hiani fa pa chu biala thil omzia chu zot te angche ka fanu hian thil omzia a she chiang lo ani mai the ani ke yangai chuan thudik taka soi ninge in ka shemaya atia khonbol ho tu chu athova afapa chu akova lalpaina soi chu adik nge dik lote azota tlangwal chuan kapa lalfanu badar albuduri chuan do ta soi lawang tun zan ni chung kha chu kantan zan nuam ni lovin kandam chunga zan shi omber ani ta hlau zo kani kamo thar kianga mulovin mun she om rim chiale vot zet maya kamo a achi bai omte asin atia tlangwal chuan thil omdan chu apa shil veka apa hnena chuan kapa lalpa biala he in nei na hi sut le maila atha ang lalmak pa han ni chu choi moina na satak ni in lalfanu po hi mangai hle maila khatiang kha chu zan khat chau po tor le ka huam to love atia khonbolina fa pathu soya sha chuan poyati in alungai hle maya afapa chu lalmak pa ni tira choi sana lo tum mek si a chu wangina ti ngai na takpo a shelowa chu tianga van nei thak taka anin nei to hnuwa anin nei na han sut le po chu atan thil sheom takani afapa hnena chuan ka fapa zan in te hi han en le photila nangma ni veng tu tur kada anga idin mundu om tak mai hi bansan mai te su atia khonbol chulal pa hnena akala lalfanu badar al buduri thu soi zong zong chu adikani ti thuwa vashila lalpa chuan chu chu thil omdan ani chuan kantan muang chan arem love atia maulom na zong zong chu ati topa in nei na chu achiat le tabuka mi te chuan makan ti em ema khonbol ho tu le afapa in she om ti taka lal in an chua san lai chu an thira engti zia anin nei na chu sut le tangi an ni chu le an ti sup supa thil omdan dik tak chu tu ma in an shelowa aladina ero chu anui ro kak kak thunga anin nei an thul le tak nu po in lalpa chuan aladina nu hnena athutiam kha ala she chuak ta chuang lova khonbol ho tu la in thil omdan chu a she thiam mi alo boka aladina chuan do thei takin lalpa hun tiam thlathum chung chu anga ka thlathum alo tlin vele chuan aladina nu chu lalpa hnena athutiam ti hlo tling turangen turina kala pe chuan aladina nu chu akala lalro rel na ma a avadin vele chuan lalpa chuan athutiam kha a she chuaka a khonbol hnena chuan ho tu pa he pitar hi lung hlumin petu kha ania thlathum ral nuwa kan ko le ang tia kan tiam kha ani atia khonbol chuan awa shroya lalma a chuan aladina nu chu dingin hausakna le ro puina adu saka enge du ti lalpa chuan azota ani chuan olal ro pui thlathum chung hun min tiam kha aral to a ka fapa aladina le ifanu badar al buduri te hi in nei ti ro le atia lalpa chuan aladina nu mel chu a en ringa rethei mel tak mai ani awangin ati ngai na ashelo hleya athil pekla ani lalme poin amana nei zo rwal lo khopa man tam ani loisi a khonbol ho tu hne na chuan ingtin nge kan ti ang thu chu ka lo tiam to nge maya ma se kun do mel chau hi apusia keni ne na han in nei pol chi kan ni love atia khonbol ho tu chuan aril ru in ka fa pa pu ina nei theilo lal fanu hi
hetiang mi hian ane yang mo atia lalpa chu a ko fala a hnena kalalpa hetiang mai da bote chu thil har sa ni hleinem an niang nei phak hi ifanu chu anilo atia lalpa chuan thu ka lo tiam to a lal thu tiam chu a nget sia engkin nge kan sut le theyang atia khonbol chuan kalalpa an hnena tang hian rang ka chak dip thleng somli le lunglu ama a aron pek ang che khang ngiat la chung thleng te chu mingo chhia hlo nula somli le mitil re chhia hlo dum somli in ron choi lut ro se ti mai ro atia lalpa chuan isoi thakop mai chutiang zong khoya ma an mulawanga keini la himpia lin kan chuak mayang atia aladina nu hena chuan ifa pathnena chuan va hole tala ka thutiam chu ka vong zel thina ma se ka fanuman tur hi anei zo ve angai thungang in nei na thu kan thlundon chuan rang ka chak fir ngat thleng somli le lunglu ama amin ron pek angkha ron la sela chungte chu mingo chhia hlo somli in ron choi sela chutiang zat bok chu mitil re chhia hlo dum chuan ron kalpui ro se chu ifa paina ti thei chuan ka fanu chu ka nei tirange atia aladina no chungui takina ho a arilu in ka fapa khongai thlak tak chuan chutiang lunglu te chu khoyami nge a muang ro phum ruk omna hmuna khan vakalin lunglu te chu vala thei poni te reng se chhia hlo nula le mitil re te chu khoyangi anom thei ta kang atia chutiang ngai to reng chuan inawa thlenga aladina chuan alo nga ka a mu vele anu chuan a hnena khfapa lalfanu badar al buduri te angchu keini ngai zon phak ani love ngai zong lo mai ro ka ti lo che emni atia aladina chuan thilom dan chu min han shilte atia anu chuan lalpa chuan moi takin min lo dong songa kan laka thaom takina oma ma se sokhon bol su email ma ni lalpa hnena iming ka soya I hun tiamaral ta e ka fapa aladina le lalfanu badar al buduri te chu in nei tir ro khai ka ti a khonbol nen chuan anin berua lalpa chuan min chang ta ani ti in lalpa chan na chu ashila lalpa thil phut chu asoita a hnena chuan ka fapa lalpa chuan chang hal turin a be se che a ma se ke yangai chuan kan chang thei lawang ati a aladinan chu thuasia chuan e kanu kan chang thei lo anga inga ya he thil hi thil har satak ni ini sheboka ma se e turmin han pela za ngai thei chuan rem ti chuan ka chan na chu I hremayang lalpa chuan afanu ka nei lo theina na fanu man chu a chhiar tawaka ma se ke yangai chuan a phut tlem jok ngutalom ma se vakalla ei tur wangai to ala lalpa chan na tur chu ka lo ngai to ave thunga nge atia aladina nu chu mamo lam turin dor pui lama achhuaka aladina chu apindana aluta khonwar chu anwaya khonwar chhia hlo alo lang ngala khonwar chhia hlo chuan kalalpa enge idu apiang mindil role atia aladina chuan lalpa fanu so nupuya neya kadila ani chuan rang ka chak thleng somlia lunglu thachi da khata chungte chu mingo chhia hlo nula chhip chhuan tira midum til re in amal mala zuivek turina du'a chungte chu min ron lak ngalte atia chhia hlo chuan ole kalalpa atia darkar khat vela wat hang bova rangka chak thleng le lunglu te chhia hlo nula le mitil re te chu aron la a aladina ma a da in heng hi ithil du te chu anie du dangila neim atia aladina chuan engma dang ka du to lo du ka nei chuan ka ko mayang che atia aladina nu chu alo ho a chhia hlo nula le midum te chu a hmuwa a mai khuna a hlim ma chuan aladina chuan kanu tuna hian lalpa hnena chuan vakal ngala adu angjong zong chu va pero a khonbol ho tu nen son engemoti tia min nar thei anin ringa ma se an hlo cham hle ang atia chhia hlo nula pakhat le mitil re pakhat zel anin kopa an ma a alladina nu chu akala mi te chuan chhia hlo nula te mel an han mu chuan mel tha an ti khopa an thlir vong vonga an vai mai chuan korfual rangka chakla zaya thui lunglu chung phuman havika atu korfual mai po chu dinner sang khat man aya tlema omlo nula zong zong chuan thleng puan chei moya khu an keng thewa achunga lunglu chu an khu na in aron eng chuaka ni po atidul roi thei hiala
mi te chuan chu thilan hmu chuan makan ti em a an thlen china pianga nula ho mel thata wang chuan mi ten an ma ni siam tu pathian an faka aladin anu ho chuan an kalta zela atopa chuan lal in an vathlenga lal in an vathlen po chuan pindan ngak tu te sipai ho tu te le midang a hmutu mi tha ho zong zong chuan nula ho mel that zia chu makan ti veka lal kai zaweng tu te milian le khon bol le upa te sangal khong sanga omte po in nula ho in cheina man to tur zia te an lua an thleng chhip chuan te chu mak te em in an thlir vong vonga thil om zia chu lalpa hnen an thlena lalpa hnen an lo thlen chuan lalpa chuan a omna pindana lut ngal turina ti a aladin anu ho chuan an lut ta a lalma a an vadin chuan za tak le ursun takin chibayan buka ro puina le house sakna an du saka a kebula chuan an thleng chhip chuan chu ngatin a khuna an honga kut kwang ko in an thleng zona chuan an ding ta hloma lalpa chuan nula ho mel that em zia hmu chuan makatia rangka chak thleng a khata lunglu oma hmu chuan a makti lutuk chuan soitur po a shelova darkar khatvel chung le ka chu tiang thilan han la khom thei mai a hmu chuan makati le zwala lalpa chuan nula ho chu lalfanu manata na an thil ron ken nen chuan lut turina tia athu angan ti zo chuan aladin anu chu alo pen chuaka lalpa hne na chuan kalalpa heng hilal fanu badar albuduri manatan chuan atlem lutuk tlata ani chuan hemile tam takhi aphu ani atia lal chuan a khon bol lama hoya hotupa enge ingai dan hetiang hun chopchil taka po hetiang ron la thei chu lalmak pa tan po atlak don lom ni atia khon bol ero chu I signa akhadani awangin lalpa in lalfanu man turatan adu tok hle ti a hmu chuan aladin ale lalfanu badar albuduri in nei lo tir dan ngut chu angai tu a ala tok loveka lalpa he khovel ro sum zong zong po hian ifanu chu alei zo lawang hengi ifanu ngai tu chuan ingai ro puilu tukma ni in ka sia atia lalpa in chu thua sia chuan a khon bol ho tu chuan it signa awangin chung thu chu a soiti a sia a aladin anu lam chu hoin kapi ifa pathnena chuan vakalla kamak pa tan kapuma kanin dorna angin ka fanu chu ka nei ti rang ti shilla chuba ka muangchang lovin heta hian ron kaltir ro a hmel te po kalo mu ve du e kanhena tang hian choi moina le du sakna lo chu engma adong lowang zan ina in nei roi kan the tan ngal bukang ka soi angin muangchang lovin local ro se atia aladin anu chu thei to pachakina ho a afapa chu lalmak pa ani mai don ti asia chuan a hlim ema aladin anu ho nu chuan lalpa chu aro rel na hmuna tangin lalfanu omna a akala aladin a thilron pek chu aron la a chia hlo nula te po lalfanu ma aron kaltir turin thuwa pe a lalfanu badar albudurin lunglu mu chuan hetiang hi chu khovel khoi mundanga ma a omlawang atia chia hlo nula te chu a ena chutiang ema mel tha chu mu po ala mungai lova a pasal ma zazok khonbol fapa angai to in khongai viau ma se chia hlo nula ho mela mu chuan a hlim hle a chutianga a hlim mela mu chuan apa lalpa po chu alom em boka lalpa chuan afanu hne na chuan ka fanu hengthil hian ati lom che em hengthil ronda tu hi chu nangma ron rim tu che dang zong zong a in pasalatan a thazokin ka sia ama nen chuan hlim taka in om ka be se atia chutianga lalpa a omlai chuan aladin a ve thung chu hlim mel putaka anu lo ho a hmu a chanchin te asia chuan a hlim hle a kadu angin thila omta atia aladin anu chuan ka fapa hlim takin omro idu tho sam chu I mudone lalpa chuan ithil pek chu apoma zan ina hian lalfanu badar albudurin nena chuan ilutanga lalpa chuan amak pa ini thupo apuang tu a zan in hinula I mu zan tan chuan a ruat ani ka hnena ifapa chu heta ron kaltir photla choimoina le zana entirnan kalo chibai ve photange ti thuwa soya ka ti tur chu ka hlenta abak chu ikova in ngatani ve thunge atia aladin chuan anu kuta fopa atho rimna awangin lom thu ashila pindana lutin khonwar chu anuaya khonwar chhia hlo alo langa atsum idu apiang min dil ro atia aladin chuan hamam in bolna mun
ang dang reng om lo na hmuna min hruaila lalte po inan hak phak lo in cheina min ron lak ro atia marit chuan ole atia in bol na hmun kosro lalte po in an la hmu ngai lo abanga lungman tam pha chua veka ashwaya aladina avalu chuan jin pakhat mishing ang mel pu chuan du ang tokin alo bol fai thlapa a in bol zo chuan a thuam no hlui chu hlipin thuam nal emina thuama chumi zo chuan thei tuile coffee te a in tir boka chia hlo midum panga lo kalin rim tui an ron chula puan thui tu fapa aladina chu lal fapa emoti lo rual lo turin an chua khonwar chia hlo chuan in lama a hopui le a kalalpa enge du dangila nei atia ani chuan ralveng mi somli le pariat min ron lakla chungzinga somni le pali chu kama a an kalanga adang zongin min zui ro se an vai chuan in do na thuam thaber le man tau ber in bel sela an chuan na sa po adu om ber chi ni ro se ka chuan na tur sakur lal chuan na atan po atlak min ron lakla ka sakur thuam na zong chu lunglu le rangka chaka cheimoi vek ni sela chia hlo tinin rangka chak tangka sangkhat thewa an pai tur rangka chak tangka tlang singli le sangriat min ron lak ro lalpa ka vatlo dona chung ka thil soitel lo chuan ka tlo lawang chuba ka chia hlo nula mel thale in cheinal top khok dorzon khat min ron pe bokang che atia zongbun chia hlo chuan ole atia mit khap karlik athang bowa asoi angjong zong chu aron laveka aladina chuan nuwa kova thuam nu tha a hak tira chia hlo nula te chu lal in lama shruai turin atia a mutua piang chuan heti khopa mel tha asiam tu le thuam nu tha bel tu lal pa chu fakin om ro se antia anni chuan mi pui omna a chuan poisa an vor chuaya mi te chuan lal fapa ani lo reng an ring lo aladina thil phal zia chu an fak luaya mel tha anti in hoi hom anti ema asiam tu an faka lalpa chuan ram chunga ho tu te a ko khoma upa te khonbol te lal kai zaweng tu te le sipai ho tu te chu lal in hongna kong khar kianga an lo in tlara aladina chuan dai kong khar bula asakura tanga chuk mai atuma ma se khonbol lo omte chuan lalpa chuan ro rel na kong khar bul thlengin isakor chuang chungin lo lut ro ati an lo ti a ti chuan a ma a an vai chuan an kona mun ruat thleng chuan sakor chunga a chuanga a sakor te chu an kai sak boka lal thut thleng omna bul thleng chuan an hruaya lalpa chu a thutna atangin alo thawa aron kwa in ading lama a thut tira aladina chuan olalpa ifanu badar al buduri min nei phalti rawangin kaloma ase ki zong ichia hlo mai kani a ifanu hi ka phu lawani pathian chuan hausakna le damreina in thuam che sela keimi du sakna hi engma ina khu zo lawang ifanu badar al buduri lungha na khop ram min pek ka be sei atia lalpa chuan aladina chu an en thina mel tha ati ina pian te chu nala ti ema ama veng tu te po an piana nal boka aladina nu in cheina te chu lal nu in cheina ang maya tha ania moi takle za takina ti a hmuwa aladina tong ka chuak fel zia le tong mang thiam zia te a hmu chuan makati a midang te po in makan ti ve hle boka khonbol ho tu ero chuan aladina che zemoi zia le lalpa in aza zia te a hmuwa duat taka akwa lai mela hmu chuan aril rona ema lalpa chuan aladina nena chuan ka fapa tunma in hetiang renga tong mang thiam ini hi kalo la sengai lo atia chumi zo chuan rimoi antuma zanria eitur an bua sailam chu an pana lalpa dinglama chuan amak pa chu athu a khonbol le rambung ho tu te zong chuan an laldan in dotin thutmun an rem boka rimoi rem kara in nei roi ro pui tak chu an the a lalpa chuan aladina chu ati ti puya ani chuan tong mang thiam le hoi hom takina chang zela lalzinga khosa thin ni om fashion a chet zia chu azeya anti ti reitel tela lalpa chu alom tela an eya an inzo chuan lalpa chuan dan shemi le thushe tu te akova
Aladin le lalfanu Badar al-Buduri te in neina thuthlung chu anziaka anzia felvele chuan mopa chu athova lalpa chuan chelin ka fapa khonge ikaldon in nei roi kan thea thuthlung po kan ziak fel chawalom atia ani chuan kalalpa lalfanu tan hian in ka saksaka a chen na tur tok ka siam sak ma lo chu anena pokariak ngamnang ma se a chen na tur chu i chhia hlo hian theito paranga din ka tumange lalfanu kianga omchu chakhle ma ila kati tur chu ka zo ve phut angaya chu wangin na tan ngal mai ka du ani atia lalpa chuan khoilai nge idu lai chu thlang mai la asak dan thuwa po nangma thu thu in ti mai ro ma se ka ngai dan chuan kalal in malam zol zaw de so a that mai ka ringa idu chuan so ta son va samayang che atia aladina chuan kepo in ikyang hnaya omchu ka du thu samalom atia asakura chuangin lalpa chu amang tha a in lampanin aral veng te nen chuan an hota a ina thlen chuan a khonwar chu anwaya ama a khonwar chhia hlo chu alodinga anena chuan kalalpa enge idu atia aladina chuan thilpui mo tak mai ti turin ka du chi ani lalpa in omna kyang zola son arang thei ang berin in min saksakla achunga mi kama mo tur ang zong zong chu a thaber chi hlir da ang che atia chhia hlo chuan ole atia chhia hlo chu akal bawa atuk jing khowar ma chuan aladin hne na local la in kalalpa in chu idu ang thlapin ka zota i pe chuan tiro ke ma ne ni va endu nang khai atia aladin chu athova chhia hlo chuan borua ka athlo puya anwa thlen chuan aladin chuan makati hle a alungre matan chuan lungman tam an hmanga samaki sailung war le thing thachi vek an lo hmanga roda na bom te an siama chuta chuan rang ka chakte tangkarwa le lungman tam te alo khat tlata aman hu po hriat phak rual ani lo chu eina man ruwa thleng te do kan te fian liang nei te chaw tol te le a chin te no te le lungman tam te alo khat tlata aman hu po hriat rual ani lo chu eina man ruwa thleng te do kan te le fian liang nei te chaw tol le a chin te no te le lungman tama siam man ro sang alo om veka chu chau ni lovin chaukalama po chu chhumna man ruwa rangka chakle tangkarwa asiam te a om veka thuam no da na hmuna chuan lal in thuam na atan po atlak thuam hnowa om trewa puan moi India le China ramatanga lak lu te po om treu bok sakor huanga la chuan sakor nal le tha em a in khung khoma tuikep lung le lung hlua cheimoi sakor zin te po a oma chungzong zong chu zan khathil thua lo om vek ani chungzong zong chu zan khathil thua lo om vek ani chutiang em a in ro pui achung thuam na thabok si chu leilal dangin an nei lawang chhia hlo nula tela chu an han mel tha khopa puithiam tan po ti summit men kok na tur hlir an ni chungzong zong ba ka chuan buk te tukver somni le paline tukver biang le thil dang zong zong lunglu le lungman tama cheimoi ala oma tukver pakhatero chu siamzo lovina oma aladina du dan ang takin lalpa chuan ala siam zo man lowe moti se ati wanga chutia chu ani aladina chuan lom takin chung thil zong chu a ena chhia hlo hne na chuan thil pakhat ka soi thing hila oma chu min ti sakle la ka du ani atia chhia hlo chuan kalalpa enge idu chu han soite atia aladina chuan he ina tanga lalpa in thleng dai tur chhuat pha arangka chaka cheimoi kala du ani lal ina tanga Badar al-Buduri alokal huna leirap lovin he mun hi alo thleng theidon nia atia chhia hlo churai lote athang bo zoka alokir le thwaya kalalpa ithil du chu hei a ome atia chhuat pha moi em mai a en tu mit ti vai rum thei khop a en tira chhia hlo chuan aladina chu shwai kir le in ama ina a ngat le ta a jingkhwa alo wara lalpa chu alo thowa a in epa chuan in thadeu mai alo dinga amakti chuan amit te anwaya ameng zau koka chu in chu an thlek thin tha ti em a lal in le chu in inkara chhuat pha in pha te chu a hmuwa lalpa ang bok chuan kongkhar veng tu te a ina omzong po chuan chu thilro pui tak mai chu makan ti em a
khon bol lo kala ani po chuan makatia an vai chuan hetiang in tha hi chu tu ma dangin an save theilowang an ti thewa lalpa chuan khon bol hna chuan tuna zong lalfanu hi aladina chuan aphu zo hle ani ti hre to ang chumo hetiang khopa in tha hi chu ingai to na po in ala thleng phak lowang mo atia khon bol le ro chuan aladina chu a it sik ema wangin olal ro pui hetiang in hi chu doi thil aniang hetiang in zan khat thil thuwa sa thei chu khovel lal ro pui ber po an om lowang atia lalpa chuan heti khopa aladina inge ilo mai hi chu makka tingut mai I omlai ngei khan a in sakna tur mun te po ka ko mu a lalfanuan tur te po ka tukin ka du ang thlapin aron ti hlotlinga khatiang thil ti thei kha chuan hetiang te chu asa thei don lom ni ati a tunchumatan chuan khati china khang kan du tok le photanga episode le a aladina le akhon war chanchin chen thumna kan ngai thlale don nia